YouTube channel kher tu te voin hi me nili kumsang nile somni pathum ningani ani kan siatlan cheu angin van doi thak takin nimin lama khanin lir thei che suala mi pahni lai main nunna anchan ani chumi chungchanga chuanin pudonga village council president tuna hian kan bia chanchin te anhena tang hian siat chen deuh hlek kan be sei don ani ole pudonga amasa in kom na hun tha min han pe lo mom ka ti hle maya chuti rualin khotlang in van duana le chiat in toero poi kan ti tak krisit zetani ti chuan pudong he van duana in to chungchanga hianin in khuen har sanna van duana in to dan te in siat dan te tu nge anni chongtlai Changjol changjol tiang khan chiat nen to khatilai in siat dan ang chi te kha semo in ti te khongai min sil mai them le alo mame ei room ni nei tip channel hi ke bokalawai thathina bengwar sa khop maya report nia muna te kan ju thleng man chi alwa kan zo chi nang deuh nge kan in chan mai do na arem changi tiang kha sei top la ti chuanin dule kan in zo bel zel mai jok don nia kan an siat phat khan hi kan hrechiang ni tuk thei lawa dar hi le mi somli ti vel somli panga vel ha kan an confirm thei chawa kan khuwa mi le sa an ni ti khamo chuan minga khotlang soi tu te hani chuan helai OMA te ro han rela ke ni a mun lama sai tul lama postmortem tur chungchang vela te police te khan ranglamin ron thleng thla theiula anan tia saphet quarter soi tu OMA lam tele sai tual district village council hemi group a hian kan soi tu te khan ranglama thleng thla turin min han du'a ti chuan kan secretary nen ke ni kan an tlan thla ti chuan kan hnung lama chuan motor pali panga vel hian min ron zui thla tho boka chuan sai tual kan thleng hmana ke ni an siat to ka te kha an lo la chuak to ti chuan kan tlan thla kha sai tual dam do in le mithi da na kha kan lut thlangal tamai ani ani chuwa kha apoin azialo hle maya vanduana mi pahni lai main nunna an han chan le ngalani khongai takin lir thei kha bulero camper ni khan kan ria chuan lir thei nei tu le tin chuang te nunna chan ta te kha an ming an kum ti te kha cheng deuh hlekin min han sil le them le lir thei hi bolero camper ani nia registration number hi chu ka hretchilo wai ania hi kumchan vele mo chawala nia mo motor la thatak mai ani tu pa hi pusiral ton luya ania ama hi middle school headmaster pension ania chuan dor lam siamin kumu palam ten lo ni ve to wangin kum exami nge kapu kum exami nge ani hi kum som sari ala tling lo dewang tling trepin ka hria ka soi sual te kan hlau dewa chuan pakhat puchong lian thuama ania mo ani hi kum som ruk le pathum ania ani hi saitika lampang deuh ain soi sela wangin aizol lama anau hi puma sanga kan ti maya tiang lampanga doctor hi nia chu azukin nen tira damdawiina lut em lovin chu ziom awanga hetiar an ho chu tum kha nia mara chu kalle tho tum ania chuan puchong lian thuama hi kar thum vel zet chu in ka hria aizol lama mo chuan an driver hi ramngha moya ngak tia ramngak moya ania
chung ho chuan chuang ani a hnung lam body ai ro chuan dawr bung ruwa puto na ti hian dawr ten siam wangin le mi mal thil bung ruwa eng te po a om ve nuale oh ani chu ram nga moe driver kha kumeng za mi nge ani ka hret chi a lo deuh leka som thum le panga vel aniang a wale te chuan kha van doina in han to kan ya in kho tol mi ve kan ne nga tro o ni e khotol ni oh a poi le maya te chuan in kha chiat to khateng thil kha anan thleng ta sai tu la te khan postmortem kha an ni ta tro o te chuan in kho a hian an ruang hi direct za vela nge o in lak lu le a khen man hei hi kalau en chi alova sai tual kan postmortem khan a tlem han soi de vila oh i kan emile dr el thang moya ron tlan chhoni tak mai hi nia chang zo la jan ria ei tur ania mo chu chung khulaya katin accident a khan ruang kha an accident na hi a oi sia sai tual dc disaster lampang khan han chea oh chuan ruang te pawh kha hruia in pot chhoin hi lama kawng lama lo awm bawkin khatiang lak chhuah kha nia mi malina mi hringin a han zawm mai theih pawh kha ni lo maw oh tiang chu ni a a chuan kan emele pumawi lo thlen khan ni a tlak tawh chuan khulaiah postmortem kha a thin khua duh thu sama en tawh lo chuan tir lamah chuan in han ruang hi in hawn chhoh pui anga zingah postmortem turin ron kal le ngai ang an lo tia oh mara chu chu kan emele khan a tu lang ang khan an bo zui ta zung zunga doctor kha alo hong to a kuatara oh chung te chu valen chil ngalin police oc te sp lama te ti khan man han la oh chuan an ti ta zung zunga amara chu kan thim ta thowa khulai khan engemaw neu kha atam ve wangin oh chuan sai tuala keifang leitan vc te venglai vc venglun vc te mo oh sai tual lama pawh chu tiang bokin venglai te sai tual vc te le district vc hruai tu te le sub headquarter hruai tu oime te oh le helai momrang group oime te hruai tu kha a hria piang khan tlan thlaboka chuan khulai keifang le sai tual chehvel ipui kha an tlan thla a police lamte ti khan tlan sak om khop mai a keini a khatiang khan min ti lo buai pui ta lo sila helai atang chuan ti ngai na om lo tur thil buai thlak tak tak hir mai kha hruai tu fel tak tak ten kan thlen thlak chuan man lo la fel duak duaka keini ti ngai lawa kan khua district capital te khulai mi chunga te pawh khan lawm thu kan an soi tel nga ri sela min buai pui na zong zonga sangzol village council ni lawm thu kan soi tak zet zet bok ani ti chuan in pudong an ruanga kha darin za vel nge khuchunga khan in thlen nia a vel bora po kha kan an hong chho kha lama takke mo kan tia lama deu mo kan ti lai khan sana lam kha local chakang ren khop maya engemaw han buai le ta ka chuan sai tu la tring kan an chuak chowa dariat le ti ani to a kan han pe me kha chuan mo ulaya thana program ten han mawa kong laka te tlan chak pui thei viau lowa ti chuan sai chala tring tang kona sai chal oi me ten khotlang mi puin in lo hmuaka chuan ral na thil pek poisa le puan ten min lo tuam hlawma kan lawm em maya lawm thu te kan an soya
chuan kan MLA te poina lawm thua soina le malak nei engmaw report te pon han pe boka chuan sapel quarter hruai tu lama tang te point thu soinan nia lon zui chawa chuan momrang group te chuan tluang ding kan phei le a changzol le sai chalin kar hi kilometer sari vel bor ani amo chuan keini hi tun hma tanga kan lo ti dan kholu dona hian khual khua mun hla tanga a chiat tok po hi om sela kholu ma kona hian kuai me ten kan lo muak thina ta tang chuan thu sei engemaw thutlem zong te kan an soi hnuah puang kha a zonin kan zon ta thina chuan dar som le achan ve vel bor zet chu aniang a sana kha kalo em chia lawa chu tiang bor vel chu ding ka hria khua kan in khen fel chumo ani chu le ti chuan voina hian darin za a nge thanmul lam han in da kha tumani dar som pakhat ti hi nia amaro chu putona jok hi a fapa hi silong lama dak lam a na thok hi oma chu ni san khan an honga tukindar nga vel kha chuan khulam leng puilam an run thleng don hnai ti kha oma an ni chu hna deuh a ngai ka ringa ani hun ser kha chu dar som pakhat kha ruam man na chu ni amo chun chulai kan soile du chu ni zan lama hei helai momrang group wai me hi changzol le sai chal liak pui porang kan ni ta a ti chuan ni zana te tual chu kan chiat to hian kho then om te kho khat ang mai a om hi kan ni a sai chal porang liak pui wai me nula tlangwal tam takin ni zang khan min on tlei var pui bokamo ti chuan voina hian jing tuk thuan ei kham hmalamin thlan lai ni se kan an tia wai me committee atang ten chunga te pawh chuan hei sai chal lam te liak pui lam te pon ti khan thlan lai pui turin ni zan lama tlai var te le a hrana ron kal te pawh awm mek ani tunah hian zo tlawm ngai na aro pui khop mai a min tuam hlawm na zong zonga lawm thu kan soi mol ani ani chuni e chiat to achunga mizo te kan that na hi chu aro pui em ma sei po hi anuam reng ani ole te chuan hemi driver kha nimin lam report kan han siam akha chuanin hliam khana hle me be sei po khan san lo mel viau maya tuna hian enge adin mun chi an ni a ti chuan khoi hmuna nge en kol me kani ti khamin te nimin khan an thleng chu nia postmortem tura an lo da kha kan an en zok a chuan hak te a driver ber chu kan MLA hoin kan han tlaw le a a chal vel le anak vel han hliam pil te chu om ve nuala amai ro ke ni po kan hria dan tak chuan sai chal kan tlan thla a tuivol kan thlen thlak ma hian driver po abo ral le hi kha kan hria ava pui kan ti thlamol mola maro chu lo ni lo hlawa ti chuan kan thlen hlim chuan anu pui po kha hei nu pui hi thlathum thali emo vel chau lai nei an niamo an nu hi sajep khuania chung te po changan phur thlatela chuan an nu te kan an ko nok kha chuan a hria a maro chu tong pe lem lawa chuan anak ru lam hi a then awa atliak ti te oma pali vel kha kan hriat dan ania adik ber kha kan hriat sia bik lawa chuan serious viau na chungin rinain alom oma lo van neya kan on hon san don ka chuan kan an tlaw le a ngai tu om lu tuk chu ni lovin ka hria avan lo mom te lo
Beishe ka an san lo mel view maya nimin report kan han lak lai khan mo ti chuan hemi van duina an to chan takhi affect fok takha chuan riat an haranga enge an han pu deuh hlek khi sei tur te omem nia an sei mang chuan sumo champhai sumo nin ka hria an mani hi bungrua kha an phura a driver nen a pathum mai chuang khan nia an motor te la fit bok nen an tlan chak chho ang reng ni tur ania an sei manga chuan sumo an pel chho kha two wheeler an pel chho le a sumo a pel chho kha khulai chu kongpui a zau to wang khan han inside te vak kha om lawa chu wrong side zonga tlan pel chho kha ni mai amo anan pel chia si kha kong koi kong kual lai kha alo ni le sia anan sei mang hian ti chuan khulai khu kham deuh lai tak mai ania tlak dal kan ti mai ang mi zo tong chuan thir phek chha pui mai kha hung chho put mai a chumi tlan pel chia si chuan ania khamin an tlan pel chia kha a hnunga chu scooty kal kha putona nau fa te tho hi lo nia ma se chu a patona te ni ti po kha lo chuang lo mo ni po chuan liap pui helaya chuan kho thenom reng kan ni ta liap pui Ephraim sumo service khan a chuk aizol ron pan lam khan anin to ma khan khati atlan lim kha a man bukamo khulai chuan motor ni ti nei tok chu anin hreve lu tuk ta kho thenom chu an tlan chak ve deuh te pawh nianga chulai chuan kongkual lo om ta si kha an sei mang chuan bungraw lo phur ve deuh bawk nen khan an kat let vela khan konga khan a let ni awm tak ani a ke hnung kha a ka ngen tia chu a let kha chho zawng chho tan tir eu ania chu an tleng deuh kha side glass te pawh kha leia tla nga la kongpui amo chu an tlu khati an tleng kha parapet om lo na chia khan ti khan kham la ni si iti mai ang hun oi tak mai khan an liam ta mai ni awm ni chu ava van duai khak te lul em tele eng po ni sila kha khotlangin van duaina chian na lian tak mai lo to ka chumi chungchang a chon pudonga village council president in kom na hun kandil che ne hun thamin han pe a kalom hle maya te chuanin in khuwa changjol hi tundin muna in engza nge in ni sim a kan tam lo hei changjol hi tun ma chuan khom na hi nia maro chu ramboi te an fel khan sifa sai chal pol rang liap pui kan ti ho kha ma ni khuwa ten an let le nak naka changjol hi ma chuan chumi buai ma chuan in som ni bor ve lek om deuh na hi lo ni ome tu ma khom tak ma chuan mo an lo tlema hu len lama tanga lal thla khat ina hilama phei khan nia tuna hian zanu fa zot chu kan ni ve ya somthum kan tling lo dewin ka hria ani chu khai chu tiang khuwa ta na achian na khatizan mai han to chu in engein ha don hle mai te pon kan hria thalai te po engpo ni sila henguna chet kan to chunga mi zo te kan thatna kanin mangai na lo lang thini ro pui em maya ti chuan chet to chungchanga inkom na kan dil che ne hun thatak mai pudonga min han pe enge pudong he van duinin to chungchanga hian thukharna tan te han ngai poimo deuh seidu te nem le nia kan sia to chunga lom thu soi na hi mi zo te hi ni kan hai engemaw kan in du thawna lama le kan hai soi sel thin takna siat te han to
chuanin mizo te kan lain pum khat that zia te ro pui ka ti a kan soyang khan sai tual kei fang si fa te chuan sai chal pawl rang hliap pui te mo mani khuang maya a tula piang mai ni min atanga mani na tul tlan sana laya un oi tak tak mai an han che te le kho then om nula tlangwal ni zan lama te tual chungai nan tamania tiang khopina kan kho then om nula tlangwal nu le pa te pon nia tiangina ni zana min an lumen pui te le voina po hi tuna hian thlan hi lai tran ani to a kala phei che lawa kei hei tianga te po chuan thlan lai tura ni zana tlai var khwal khua mi te le a sana voina ron la thleng zel te tiang hmel han hmu hian mizo ni hi ala nuam mange ka ti a hlawm ngai na te a ro pia mi pek na lir thei ni se a hayar zawng chuan changzawl atanga sai tual hi lo bera sang thum ti vel ani a chuan lir thei engemaw zat an tlan thla a chuan sai tual leh kei fang atang pon tui rinia te khan lir thei te mani sum senga keng zong zong te khang zong zong chungah te lawm thu kan sawi duh a chuan kan an haw chho chu sai chal leh hliap pui ten min lo hmuak bawk nen changzawl kha lir thei kha som nga vel zet chu niin ka hria a tiang khawp mai te kan chhiat taw chungah emele hovin a ro pui hle mai ka tia khual khua min tran puina le min tor puina mai baka tha le zung sum le pai senga helaya ke ni helai kho chhia kho te ber mai te heti khop mai min an tuam hlawm hi gup kal tlang hian lawm tu kan sei duh a tichuan kan soi ang khan room ne na YouTube channel ina min ron kom te po hi kan lawm a kan hriat dan hi duh thu sa min a chian lo vain report kha a duang tok pon chiang lo in ka ringa a hmun te kan an thlen ve tak lo awangin kan report a te soi sual le chiat tok chung te tan po a engemaw zawng te pon kan lo soi pal thei a chung zong zong chungah te pawh chuan ngaidam kan an dil duh a chuan helaya in channel ina bengvar tak mai a tianga min ron kom hi kan lawm tak zet zet a lawm thu kan sei mol mol ani chu khai cái ni channel về te lu te kan thil ti an nep te lu nen lom thu te minan sil te lu ma kan lom tak zeta chuti rualin chiat tok te nun na chan te ang kal san tak te lal pan om pui se tin du sana kan lana tuan liam tok dam lo po pathian khong ai na nuai dam ngei turin du sana kan lan ni sela ti chuan changzawl village council president pudonga inkom na hun thatak mai min pe ka wangin ichunga kan lom tak zete okay to ka lawm ni ole lawm ni tu ke